Mangang au rawl bungsawm pakhatna kan lo thleng leh ta a, ka channel min subscribe sak tu te in zavai chungah ka lawm a, a bik takin min view sak tu te like leh comment min pek sak tu te chungah ka lawm leh zual a, tun ai uara like leh comment te min pek sak zel turin khawngaihna Ka rawn dil hmasa a ni e. Mang au rawl bungsawm pakhatna ngaithla ang. Bonnie chuan Nancy leh Remi chu nghet deuhin invuan rawh u a ti tuar tuar a. Anni pahnih lah chu an chi ai laklawh tawh si a. Kal pawh an kal zawm ngam tawh lova an ding ta reng mai a. Hminga chu a kal chhuak chiah a. Mahse Remi leh Nancy te chuan an kal zawm ve ngam si lo vang chuan rang takin a let leh a. Dizata leh Chhuanila tuin a len bo daih bawk nen an rilru chu a chi aiin a phawk lek nasa kher mai. Hlau suh u, hlau miah suh u, engtin mah in awm lo vang, hrui kha nghet takin vuan tlat rah u a ti mawlh mawlh a. Mahse, a thil sawi chu hrehawm pawhin an awm lo. An pahnih chuan an tap pur a, Hminga chuan Remi kawngah a ban lehlamin a va pawm a, a lehlamin hrui chu a vuan bawk a. Bonnie pawhin Nancy kekawr kawngah chuan a man sak a, lehlamin hrui a vuan ve bawk a. Tichuan harsa takin vaukam chu a inhruai thleng thei ta hram a. Vaukam an thlen chiah chuan engmah dang sawi lovin Remi leh Nancy chu an tap ta ngheng mai a. Han kalsan mai dawn pawhin kalsan mai theih an ni bik mang si lo va. An thiante pahnih ngaihtuah nen Hminga leh Bonnie te rilru chu buai tak a ni ringawt mai. Dizela chu a theih tawpin a inhai thla buan buan a, mahse Chhuani chu a um pha mai thei bik si lo. A hmaa lui an pawhna zawn chu an pel thla leh der tawh mai a, Chhuani chu tui chuan a vawrh thla lawp lawp a, kawi thum vel an pelh thlak leh hnu chuan Dizela chuan a hnaih tawh hle a, an inkarah hlam nga vel bak a tlak tawh lo vangin man hman mai a inring bawk a, mahse a han ngaihtuah chiang a. Kai awlsamna lai tur zawnga a zu kal tawp chin chu an lo hnaih ta hle mai tih a hre chhuak a. Dizeta chu a tang zual chauh a, a chhan pawh a kal tawpna chiah khan lengkir sang zet mai a awm tih a hriat vang a ni. Theihtawpin a han inhai leh ngat ngat a, an inkar pawh hlam thum vel bak a ni ta lo. Mahse Dizeta chu a chauin a mang ang tak zet tawh a, lengkir awmna lai chu an thleng thla a ni ruai tawh mai si. Thihtha nen tak meuhin a han inhai leh vak a, Chhuani chu a man pha tep a, Chhuani chuan leng kir ko tlang chu a thleng a ni chawp chilh ve nghal a, a liam tur chiah chu Dizeta chuan a kekawr tlangah a va man hman chiah chiah a, a man rual chiahin a hma zana thli chhem thluk thing lian vak lo. Luia rawn tlu thla chu a kut lehlamin a tangah chuan a man leh nghal chawt bawk a. Chhuani a man rual chuan engmah a hre tawh lo a ni tih a hre nghal a, a manna lai a kekawr tlang chu zawi zawiin a pit hret hret a, han man tha leh turin hun a nei tawh dawn si lo. Tui chak tak karah chuan a tui len loh zawngin a theih tawpin a han pawt hnai a, tui a chakin a manna a der thawng si a, a vawnna chu a thlah teuh thin hle mai. A tha neih zawng zawng a han sawm khawm a, Chhuani chu an pawt leh vak a. A pawt hmai kuar a, a rawn hnaih lai tak chuan a kawngah a man ta a, vawikhat an pawt leh vak a, a samah chuan a ṭham thei ta a. Mahse, a kut leh lama a invawn tanna thingtlu chu a che ve leh ta tlat thung mai. An ṭan nat deuh apiang chuan thing chu a che lui a, luiah chuan a rawn tawlh thla hret hret a, han pawh sawk sawk ngam leh ṭan chhan bera neih ngam pawh a ni leh ta hauh lo mai. Dizeta chu a mang ang leh ta tak zet mai. Nghet takin Chhuani samah chuan a ṭham a, a thingvawn pawh nghet takin a vuan tlat bawk a. Mahse, inpawh chhuah tuma ṭan an khawh ve leh a thing zawk chu tuiah chuan a pawt lut ta zel mai si. Tichuan, mang ang leh chau takin lengkir kham ko tlangah chuan tui khauh tak mai chuan a len kawi a len kawi ta mai a. Dizeta chuan a thih hun a lo thleng ve ta a a ngai a. Chu lengkir sang takah chuan tui khauh tak mai chuan Chhuani nen chuan a len thla dawn ngeiin a inhria a, a tan beisei tur awmin a hre tawh lo a ni. A ban a kham em em tawh a, an thiante chu han beisei chi rual a ngai si lo. A tawp nan tak meuh meuh, thih leh thih, dam leh dam tia inpawh kai chu a tum ta a. A thei ta ngang lo a nih pawhin a nih tur ang ang chu lungawi taka hmachhawn mai a tum ta a ni. Chhuani kawngah chuan a bawp pahnihin a han kherh bet a. A kut khing hnih chuan theihtawpin thing chu a han pawt ta a, a rin ang leh hlauh ang ngei ngei chuan thing chu lui lamah chuan a rawn tawlh thla ta hruah hruah mai. DZ-a beiseina zawng zawng a bo zo ta. Lengkir ko tlangah chuan an dak ta zuau mai. A maimit chhinga thi turin a rilru a inbuatsaih ta a ni. Mahse, thing tawlh chu a tawp ta hmuk mai le. DZ-a chu a rawn meng zawk a, Lo dangtu tur engmah awm si lova thing ding ta tlat mai chu a han pawt leh chhin a, a tang nghet hle tih a hmuh chuan beiseina thar a nei leh ta. Thawk a han la hawk a, Chhuani chu a chep bet tha leh a, a theih tawpin a han pawt leh ta a. Thing chu che tawh lovin amah zawk chu a che ta. A lawm ngei mai. Zawi zawiin vaukam lamah chuan a inpawt hnai hret hret a, tichuan harsa takin Chhuani chu vaukamah chuan a hlang chhuak thei ta hram a. Ani pawh a vak kai ve nghal a, Dizet a chau lutuk chu thaw huam huam chungin a mu nghal tawp a. A taksa chu a zawi vek avangin maimit chhingin a thaw hlawi hlawi a. A bulah a thi nge dam tih pawh a hriat chian loh Chhuani chu a let reng bawk a. Chau hle mahse muangchang thei a ni lo tih inhriain a rawn thu chhuak hlawl mai a. A bula chhuan i let reng chu a thawk leh thawk loh a han ngaithla a, a thaw hauh lo mai. Thawk tir leh tumin theih tawp a chhuah a, chhuan i pum chu a puar luh avangin tui tih chhuah nan a letling zawngin a dah a, a khaikhup zawngin a kuai leh thawk a, a ke pahniah chuan manin a theih tawp a sangah a chawi chho va. A han sawi vak vak bawk a, Chhuanika atang chuan tui a rawn baw chhuak nghal hawk hawk a, a buak zawh vek thlengin a khai kang a, leiah a han nghat leh a, a kuai zang thal leh tawp a, a awmah a kut pahniha dahin a nem sawk sawk a, a hnar hupin a ka ah chuan a ham lut reng bawk a, mahse Chhuani chu a thaw thei chuang tlat lo. Dizeta chuan chhan ngei tumin a han bei leh fat fat a, mahse awmzia a awm thei lo hle mai. A kut leh a ke te chu a hmet nawk nawk a, tui tla sawngbawl dan a hriat ang ang chuan a tifai vek a, mahse a la thaw thei tlat lo. Diesel a chau lutuk leh beidawng chu Chhuani bulah chuan a ṭhing ṭhi hnawk mai a, Chhuani chu a en vang vang a, a hmui te chu a rawn duk chhuak ṭan tawh a, a awmah bawk chuan a kut pahnih nghatin a han nem leh sauh sauh va, rei fe a nem hnu chuan Eng emaw ri deuh hrawih hi a hria a, Dizeta chu a phur sawt a, Chhuani thawk chu a han ngaithla leh a, mahse a la awm chuang lo. Dizeta chuan beidawng hauh lovin a han bei leh fat fat a, a hnar hupin a ka ah chuan an ham leh vak vak a, a thaw tlatin a hre ta, mahse a han ngaithla chiang leh zual a, hriat tur dang erawh a awm zui chuang lo. Dizeta chuan Chhuani kekawr kilhna chu a phelh sawk sawk a, a kekawr chu a hlihsak ta vek a. Chu mai chu duh tawk lovin a kawr hak lai leh a kawr hnuai hak pawh a hlihsak vek a. Chhuani chu kekawr te nen chauh a dah ta. A kut hmawr leh a ke hmawr chu a nuai nawk nawk a. A hma aia na zawkin a awmah chuan a han nem leh sawk sawk a. Vawi 20 vel a nem hnu chuan a ka ah bawk a han ham lut leh a. Theihtawp a chhuah chung pawha a la thawk chhuah theih si loh avang chuan Dizeta pawh a mang ang hle tawh a, a beidawng ve lek lek ta. Chhuani chu a kuai khai khup leh a, a kawngah chuan kut pahnih suiin a lu lam ti hniam siin an pum kang leh a, a ka atang chuan tui a rawn luang chhuak leh hawk hawk a, amah nula pian tha leh hleitling a ni bawk a, han pawm kan vel pawh rit tak tur a ni. Mahse, a nunna chhanhim leh theihna tur a nih beiseiin Dizeta chuan a thaneih zawng zawng a han sawm khawm a, a ka atanga tui a rawn luan chhuah zawh chuan a han nghat leh thuai a, a ngaite bawkin a ka chhungah chuan a han ham lut leh nghal char char a, a awmah chuan a nem leh sauh sauh bawk a. Chutia rei fe a tih leh hnu chuan Chhuani chu a rawn khuh chhuak ta bawrh bawrh mai a. Dizeta chu a lawm ngei mai. I tha tiraw? Dizeta chuan a ti mawlh mawlh a. Chhuani chuan, Aw, ka tha in ka hria, khawiah nge kan awm a? a han ti he haw a. Dizeta chuan, Tuiah i tla maw le, i hre tawh na nge? nui var var chung chuan a lo ti thuai a. Chhuani chu a han meng chiang a, kekawr te chiah a lo ha si a, Ehe, tak tak elaw, khawiah nge kan thiante kha? a han ti a. Dizeta chuan a tlak tan dan leh chhan tuma a um dan te, a lengkira an tlak hman teuh zia te, tui atanga a lak chhuah hnua thawk tir a tum leh dan te, a thawmhnaw te pawh a phelh thawl chak vek dan chu a sawi puat puat a. Chhuani chuan ngun takin a lo ngaithla a. Aw, ka hre leh si, awi, ka va lawm em. DZ engtin nge lawmthu ka sawi ang, ka nunna min chhan him leh ta, a ti a. DZ-a chuan lawmthu sawi a ngai lo, nang aiin ka lawm zawk hial ang. Hei thawmhnaw hi ha rawh le, khua hi a tlai chak viau a nia tiin a thawmhnaw te chu a chhar khawm sak a. DZ a vawikhatna mai pawh a ni tawh lo. Tun hi vawi hnih min chhanhimna a ni tawh asin. I lakah hian bat ka ngah ta hle mai, ka rul zo seng dawn che em ni? a han ti a. Ka eng mah i ba lo, vawi engzat pawh ni se, tanpui thei che a ka awm hi ka lawm tawk em em a ni. I inhak peih chuan ka lang hmiang, kan thiante kha an lo mang ang lutuk ange, kan thih leh dam pawh an hre si lo, a ti a. Tichuan hmanhmawh takin an thiante awmna lam panin an chho ta a. Thui an kal hma chuan DZ-a chu a ding chawt a, phone tih pahin a indap nghal thuai a. Chhuani pawh a lo indap ve nghal chat bawk a, mahse phone te chu khawiah a ni ringawt. DZ-a chuan a heh a han pet a, hmuh leh inbeisei chi a ni tawh lo tih a hriat chian avangin thawk a han la hak a. Humm, kan tawrh ai an tuarah a ngai mai ang, a ti chhuak sap a. Lui hnar lam atanga an thiante rawn au vak vak ri chu an hriat chuan an han ngaithla chiang leh zual a. Hminga aw ngei mai chuan aw rawl tawp tak meuh a DZ-a a rawn auh vo vo ri chu an hre leh ta a. DZ-a chuan aw kan rawn chho mek e a han ti ve vak vak a. Chhuani chu a kai a, hmanhmawh takin an kal chho ta zel a. An thiante awmna an han thlen leh chuan an hlim tlang dar dar ngei mai. Hmeichhe ho phei chu lawm avangin an tap hial a. Hminga chuan, Thianpa leh, in thih kan lo ring hial tawh asin, a va han lawmawm ngai ve. A mak hle mai a, a han ti a. Kan thi dun teuh khawp mai, hima kan awm hi Pathian remruat liau liau a ni e. Pathian hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh ang u a ti a, a inchibai nak nak hlawm a. Bonnie chuan khawi lam nge kan pan tak zel ang? a rawn ti chhuak a. DZ-a chuan helam hi pan phawt mai ang u, helam hi niin ka hria tiin a hma zawn chu a kawk a. Tichuan DZ-a kawhna lam pan chuan an kal leh ta nghal a, hmun zawl fai lai deuh hi an thleng a. Chu hmunah chuan an ding khawm leh a, DZ-a chuan, Eng pawh ni se, thui han kal leh thei tur chi pawh kan niin a lang tawh lo va. Amarawh chu ruah a rawn sur leh palh pawh a, han tawmhul na mai tur kan mamawh a, chu chu kan zawn a ngai a ni, a han ti a. Chhuani chuan, Nia, khua hi a thim tep tawh a nia, a lo ti ve bawk a. A vawt ti chu a khur bauh bauh a, Hminga chuan, Thianpa, kan piah mual chiah saw a ni tawh lo maw meichher eng kan hmuhna kha ka en zawn vang vang hian saw saw ni tawh tlatin ka hria. Khi khi tilai thingbuk deuh deuh pathum din thianna khi kan hmuh tanna kha niin ka hria. Chuvangin kan theih chen chen chu kal leh hram ila tha lawng maw? Enge i ngaihdan? a han ti a. Hminga sawina lam chu an en nghal thap a, Nancy chuan Kei chu ka hrethiam tawh lo reng reng a lo ti thuai a. Dizeta chu a ngawi vang vang a, I chiang chiah maw thianpa? a han ti a. Hminga chuan, Ka chiang ngam chiah chuang lo na a, kan kal dan nen han chhut ve ula, meichher eng kan hmuh tan tirh laia kan awmnaah khan eng thing emawni lian deuh deuh pathum chu a ding khup a, Kan chhut let vang vang hian khi khi a nih ka ring tlat a ni, a ti a. Zan thil a nih tawh avang khan ka lo chian miah lo va. Ni e, i sawi ang a nih chuan a dik mai thei a ni. A nih leh, khawthim hma chu kan kal leh hram hram mai dawn em ni? Hetah riahna tur hmun tha a awm pawh a ni chuang lo va, zawn pah a ni nghal mai alawm, tih pahin Dizeta chuan a thiante chu mitmeiin a han rawn a. Tumah in thudang an neih tak lo vangin an remtiah ngaiin hma chu a hruai leh ta a. Khua chu a thim tan a ni leh ta der mai. Thui fe an kal hnu chuan Dizeta chu a ding leh a, A tawk e, thiante u, engmah hmuh chian thei ni tawh si lo va, chet sual palh te pawh a hlauhawm e. Zanin chu hetah hian khuai nghak var mai ang u, a ti ta a. An piah hmun zawl rem deuhah chuan an thu khawm ta a, khua pawh a thim chiang viau tawh. Dizeta chuan meichhem a han tum a, Mahse, a lighter chu a lo huh vek si. Bonnie lahin a tihbo na chin a hre tawh si lo. Hminga lighter lah chu a lung a lo ti tla bo ve leh zel bawk nen. Diesel chuan a han talh kauh kauh thin a, mahse ṭek pawh ṭek chhin eih si lo. Tih ro tumin theih tawpin an thing vak vak a, mahse a tih ngaihna thlawt a awm tak lo vangin a beidawn san ta a. Zan a rei tial tial a, a vawt tulh tulh bawk a. An inngheng chial vek a, an vawt ti chu an khur bauh bauh hlawm a. A bik takin Chhuani chu a khur nasa zual a. A khabe a sai hlak hlak a, khua lah chu a thimin ai mitthlawn an sawi ang hlauh hi a ni mai a, insi chetin awm ho vek mah se tumah inhmuh thei ni lo. Sawi tur an van tlang hle a, mahni ngaihtuahna theuh chu an kawm emaw tih turin an ngawi thap hlawm a. Chutianga khawvar han nghah chu a huphurh awm dawn ngei mai le. Rei tak inbe miah lova an ngawih thap lai chuan Remi chu a rawn tawng chhuak a. Zawh bik pawh nei chuang lo hian khua hi a var dawn tawng em le a han ti chhuak a. Dizeta chu a lo nui suk a, a chhan hma chuan Hminga chuan lo chhan khalhin khua thim tan chauh alawm a lo ti a. Remi chu a thaw halh a, beidawng tih hriat tak mai hian a chek tlak tlak a, a ngawih leh vang vang hnu chuan ka ril a ṭam lutuk a rawn ti chhuak leh a, an ril chu a ṭam tlang tawh a ni. Chhunah engmah ei tur an hmu bawk si lo va, tunah han dap leh ngaihna awm tawh si lo, an pum chu a inrik chhuak raih raih mai. Dizeta chuan tuar hram hram rawh u, naktuk khawvar vel ei tur kan ngaihtuah dawn nia, rilru hi a pawimawh a nia tiin a tawng thlamuan a. Nancy chuan zawi sap hian Naktuk ka dam thlen pawh ka inring tawh lo, a rawn ti chhuak sap a. A lungchhia chu a insut faih faih a, Bonnie-a chuan a lo kuah vat a. Chutiang thu chu sawi tawh reng reng suh. I thi dawn lo, tumah kan thi dawn reng reng lo, a lo ti thuai a. Ni e, a duap zawngin ngaihtuah reng reng suh. Hei chen hi kan thleng tawh a, tuar hram hram ang u. In thei em em ang, rilru hi a pawimawh ka tih kha, dam khawchhuah kan tum ngei tur a ni, Dizeta chuan a lo ti ve bawk a. Reme chuan enga tinge hetiang hi kan chungah a thlen le? a ti vawng vawng a. Dizeta chuan Chhuani chu a khur nasa hle a ni tih a hriat chuan a hmaah a thut tir a. Amah chu ko panghengin a thu awn diai a, Chhuani chu kapkalakin a awmah a kuai awn a, a kut pahnih chu humlum sakin a kuang kuah a. Midang ho pawh chu a rem dan danin an insiam tha a, chu zan thim mup mai leh khawvawt vin tuk mai chu pal tlang ngei an tum ruh hle a. Zan chu a reh ruih mai a, rannung hram leh thawm dang pawh hriat tur reng reng awm lo. Khawi lai mah chu hmuh theih leh eng de zeuh tak ngial pawh awm lo. Chhuani chu Dizeta awmah chuan beiin a thaw ri sak sak a. A khat tawkin a vawt ti chu a insawi leh na na thin a, Dizeta erawh chu ngawi rengin a khap fak fak a, an thiante pawh chu a tu ber nge tih hriat theih si lovin a then an hnar kak kak a, a then erawh mutui thei loh tih hriat takin an tal leh sat sat thin. Khawvar dawn hnaihah chuan khua chu a rawn eng deuh uau a. Dizeta chuan khawfing a rawn chat a ni tih chu a hrethiam nghal mai a, khua var dawn hnai a ni tih a hriat chuan a hlim hle a. Mahse, chu khaw var tur chuan eng nge a rawn thlen dawn tih reng a hre si lo. Tichuan rei vak lovah khua chu a rawn var chiang ta. Leilung a rawn lang tan a, nungcha leh ramsa te pawhin thawm an rawn nei tan ta. Dizeta chu a hawi kual vat vat a, khua chu a var chak lo hle in a hria a. A helh hawl a ni ber awm e. Thawhkan a han tum a, a ril chu a ṭam hle a ni tih a hre chhuak nghal a. A chet zawng chuan Chhuani chu a rawn meng diar diar a, mahse a muhil leh nghal mai a. Dizeta chuan tihharh chu a hreh hle a, mahse tihharh loh chuan a tan thawh ngaihna a awm si lo. Zawite hian Chhuani a han ti a. Chhuani chu a rawn zi tial tial a, Dizeta chuan, Hei, khua var tawh nia hlim takin a han ti sa sa a. Chhuani chu meng chuang lo hian a han zi mar ian ian a, mut la chhuak tih hriat tak hian, Umm, khua var tawh maw? a lo ti niah niah a. Dizeta chuan, Var tawh e, eitur zawngin kan kal chhuak ange aw, a ti a. Chhuani chuan aw pawh ti lova, ai pawh ti chuang lova. Diesel a awmah chuan a bei hle hle a, Diesel chuan a kuah nghet sauh sauh a. Rei vak lovah Chhuani chu a rawn meng a, Diesel a awma la bei reng chung chuan mumang ka nei nasa lutuk a rawn ti chhuak sap a. Diesel chuan i mutui em a lo ti vat a, Chhuani chuan ka hre lo a lo ti a. Diesel chuan i vawt ti kha i mutui thei vak lova i tal i tal alawm a ti a. Chhuani chuan nang i muhil thei em? tiin Dizeta chu a han zawt let ve a. Dizeta chuan aw muhil thei e a lo ti ve thuai a. Mahse, engkim a hriat danah a muhil hauh lo a ni tih chu Chhuani chuan a hrethiam ve nghal vek a. An thiante chu a va melh phei a, an lo indelh khawm rai a. Anni pawh khawvar dawn lam hnaia muhil ve tan chauh te an ni hlawm bawk a, an la mutui hlawm hle mai. Dizeta chuan i rilṭam tawh awm si a, ei tur kan zawng ange, i lo muhil leh dawn nia a han ti a. Chhuani chuan ka rilṭam a nih pawh ka hre lo, ka zawi ngawih ngawih a ni mai a lo ti thuai a. Dizeta chuan kha kha i rilṭam vang alawm, kei pawh ka rilṭam lutuk a han ti a. Chhuani chuan khawi ang ei zawn dawn ka lo kal ve ang a han ti leh a. Mahse Dizeta chuan e nang chu lo kal ve lo ve. Tihian lo awm la, a lo muhil leh zawk rawh a ti a. Dizeta chuan a bula chemte dah chu la in a tho nghal a. Chhuani chuan Dizet fimkhur rawh aw a han ti a. Dizeta chuan teh reng mai tih pahin a kal liam ta nghal a. Dizeta a kal liam hnu chuan Chhuani chu Dizeta thutna ah chuan a thu leh nghal a. Rei vak lovah mutchhuak chuan a rawn zem leh chiai chiai a. Tichuan rei lo te a muhil ve leh nghal ta bawrh bawrh a. Khati zawng kha bungsawm pakhatna chu a lo ni leh ta a, bungsawm pahnihna i lo ngaichang leh theuh dawn nia.